Awle tunah hian Pi Nghak Thangi te inah Lungrang South ah ka leng chho va, vawiin ni 22 December 2008 thawh tan a ni a, tunah hian dar 12 leh minute 10 a ni a, hei khua tha khawp mai a ni te sa a, ih Lungrang upa ho zingah hei tlangah hian Pi Nghak Thangi hi upa pawl tak a ni ve a, chuvangin upa te hi an hlu a, sap hovin rangkachak an nen tih ang deuh khan ih Mi hian hlu a, chuvang chuan an inah hian lengin amah hi kawmna rei lo te ka nei dawn a ni. Awle Pi Hna Thang, tunah hian kum engzang i nih tawh le? Kum sawmriatna. E, kum sawmriatna maw? Tichuan a nih le, khawi hmun ang i pian? Engaw rawh ka sawi sawi. Aw, sawi sawi tha rawh. Kum 78 na. Aw, 78 maw? Tichuan Nurang ah hian i piang em? Piang. Piang maw? Chuan i nu leh i pa hming kha ka hre tawh lo tawp mai a. Nia tai nia maw? Aw. Ka pa chu phang tu a ni. Eng ni maw? Tichuan an dampui rei che em? Dampui rei lo. A ni maw? Ka nu chu kum 70 in. E, chu chu a dam rei lo ni tiraw? Aw, dam rei zawk. Ka pa kha chu a kum zat chu ka hre ta A ni tak maw? A nih leh tunah hian fa engzang i neih kha? Fa 11 ka nei a. E, Pathian malsawm tam tak i dawng. Aw, pahnih in min boral san a. Hmeichhia pali mipa panga in an A nih leh an upat dan in dawt in i sawi thei em i fate? I, ka van sawi thei awm lo e. Ka A ni maw? lo ngaihtuah hauh lo mai a. Ni tak tiraw? A hriat a har an sawi zung zung turin tiraw? Ni e. Rohnu ni a upa ber tiraw? Aw, Rohnu ni kha kum 50 mani tling tawh kho ni vel mai thei ni. Aw, chuan naupang ber kha hriat a hi ni. Aw. Ni maw? Aw, a niang, nu eng i ai naupang tak ang. Aw, ni tak. A nih leh, i pasal Pu Taithuama kha Kohhran Baptist, Mizoram Kohhran Baptist Kohhranah hian upa in man a boralpui kha an ti. Aw, upa in. Pastor an awm loh chuan kut sawi theih. E, ni tak maw, pawimawh khawp mai. Pawimawh. A nih leh, chutiang anga pawimawh Kohhranah nihna chila Nang hian engtin nge i tanpui nasa ve hle ang tiraw a rawngbawlna kawngah? An inna lai pawh a awm alawm. Engmah khalh kohhran lama thil a tih reng reng pawhin ka khak ngai lo. Aw, hun leh remchang siam sak te ngai ve a. Aw, ni e. Ngai ve e, kan siam thin. Kan in remchang kan ngaihtuah thin a. Aw, a nih leh i Pathian hla ah hian eng hla hi nge i tuipui a thlai tih a duh deuh ber? Chuti maw? Aw. I kan sawi mai nge? Aw, sawi mai rawh. Chhandam chun hmun a siam zo ta, sual a tu te tho leh ila, zai ni pan ve zawk ang min tlanna kim tawh alawm ka ti mai. Aw, ni maw? Kha kha tha khawp mai ni e, lawmawm e. Tichuan a ni leh Bible changah hian duh bik deuh te i nei em? I ngawi teh ka van hrethiam lo e. A tam si a tiraw? Aw. A ni tak. Lehkha thiam lo lutuk. Aw, a nih leh i dam chhung hunah i naupan lai kha nge nuam i tia, i nulat lai nge tunah i tu leh fa te i kawi khawm hnu hian? E, ka nulat lai ai pawhin tun hnuah hian tu leh fa te ka kawi khawm hi Nuam ka ti ve ni. E, ka lawmawm em? Ni e, hun tawp lamah hun thai hmang mek zel hi chu ka lawm hle mai Pathian malsawmna a ni. A nih leh i tunah hian hei Lukrang hi i naupan lai ai khan eng nge danglamna i in leh lo ah te khawsak chungah te eng nge danglam em em i hriatna? E, tunah chuan changkang viau zawk tawh a, amaherawhchu mihring mihrinna thu-ah chuan i kan hun laiah chuan Mi tlawmngaihna hi a tam ka ti a ni, a ti zawk a ni. A ni tak maw lo awm e. A nih leh hei tlang Lungrang South ah khawhluiah khan in awm a, tunah hian khawhluia awm hi nge thlai tih a motor kawng a awm ve te ka duh te in ti deuh nge an ti nge tunah hian i ngaihdan? Tuna ka ngaihdan chuan tlanga awm rih phawt hi kan tha ka la ti. Boruak a tha bawk sia tiraw? Aw, A tha zawk daih, a zawk daih mai nia, nuam daih mai. A nih leh tunah hian i kohhranah hian i upa tawhna nihna te i nei ve em? E, nei hran lo. Aw. Heti zawng kha chuan. A ni maw? Aw. A ni tak. Tel ve ni mai. A nih leh i fate i enkawl puitling vek tawh a, i fate zingah hian sual bik riau maw, tha bik riau maw te an awm em? Enkawl dan hmun tho siah khan. Aw, a Tha bik riau ti lah hei thinchhiat dan te hi nang lo deuh a lo unau ni mah se tiang chuan nia i a that chu tha ka ti deuh theuh mi an hmangaih vek a maw sawisel em em tur pawh ka hre lo a mahrawh chu kohhran lam ngaihtuah hi tha chu ka ti a ni. Aw nia dik a ni a lehlamah chuan pa te nia. Aw i kan pa te kha. Rawngbawltute an lo ni tawh bawk sia kohhran khatah khan an inpe tawk lo hi chu ka ti thin a. Aw nia tiang kha chu nakinah rawngbawltu fate chu an lo lian chho zel a, upa hnuah te a inhmuhchhuak a an bawl ve leh zel a ti turah a seng tiang deuh khan tiraw. Aw hei Muana hi tunah hian rawngbawltu a nia. Aw nia ni pawh a ni chho mai lo ang chu. An deuh mai. Aw a midang pawh nakinah chuan la ni vek tho ang. Ni vek tho ang. Tichuan a ni leh tunah hian natna engemaw hrisel lohna riau te i nei nge i dam hrisel viau nin hria? Pathian zarah ka khua sik ngai lo maw? E a ni tak ka van nei em? Ka van nei chhawi Pathian khawngaih leh dawng tak ka nia. Kan mizia leh kan awm dan hian a phu lo zawk a, riat rengna hi a dik tawk lo hi ka inti thin a. I ka taksa ah chuan ka tlukna hi ka vuak natna hi hei min ti thil awng a chu chu ni mai. A ni tak maw? A tha e lawm awm e, Pathian zar ah i dam reng a, duh tawk tawh mai.